Keilungliah Tuikhuah hi Champhai khopui mong lama om ania naki na chuan eng mo vel anla siam don ani mela tun tin huna po hian longchuan theina pathum anu palimo velai mai om to a hei hi Swadesh Darshan Scheme mangin cheibawl na thotan chhomek ania eng mo an siam dona kam sir vela hian thil eng mo mipui hip theina turang thil kha ruam manna siam tan chhomek ania tun huna po hian ei kan han en chawanga a video hian ngakuai cha run puite nei ani tan chhoboka la hian fisheries department ten sangha chi te anda zeuzewa sangha te po hi alian ve viau to lomani tin akam lampang a hian motor tlan chhouna khi lampang na lampang a top thleng a tlan chhouna motor gong kha siam chho ani boka chutiang chon helai mun hi Champhai tlawh ti chak om zual tu pakhat alani theidon ani luna po hian hei ngakoi che run pui kan soita kha an lo buat seya ta hian entry te an lo la a ti chuan khu kan muang khwan ngakoi an chia a then longan lo chuang boka tiang khan helai mun hi an buat se tran chhomek ani kan clear zelanga a Tuikhuah te kan en chhozel don ani